A chhungah damdawi a awm an tia a awm nge awm lo kan fiah ve dawn a ni tunah umm kan bun ruak ang a chhungah hian a vil tih damdawi a awm an tia chu chu kan fiah dawn a ni aw mum hnih lo awm a ni a chiang e hei. A chiang kher mai umm mum hnih a lo awm e hei pan tawp hi a lem leh a tak a awm a chuvangin lei a leitute pawn fimkhur a ngai hle a ni hei hian thana te lungna te kala lung te awm te a siam thei mithiam ten an la ti leh zel a chuvangin mipuite kan fimkhur nan. Hei hi kan han zanin ah kan han fi a ni e. I hmet em? Le hei hi kan fiah leh dawn a ni hei hian la bawk teh. Umm hei hi pan tawp ve ve an nia. Hei hi chhuak dang ve leh a nia. Hei hi hawng ve leh ang. Hei hi umm hei kan hawng ve leh ang. A in ang lo nih hi rawng hi enge chhungah hian awm ve hrim hrim kan en ve leh dawn a ni hei pawh hi a chhungah hian lo awm ve mai thei bawk a kan fiah ve leh ang e awm tlat lo mai. A rawng pawh in ang miah lo mai hei. A rawng a in ang lo ve ve tlat mai. A lem leh tak chu hei ti hian kan hre hrang turah chuan ngai tawh ila. Fimkhur a ngai a mihring hriselna atan hlauhawm em em mai a. Chuvangin hei hi a tak ngeiin hei kan han fiah ve a ni. Pan tawp ve ve chu a ni a hei. Pan tawp ve ve chu a ni a. Kan han fiah a hei a in ang lo nasa mai. A kawm in ang lo lam ti lang a. Hei a kawm te a in ang lo ve ve tlat mai. Silver leh gold aw hei ang lo lutuk tlat.